vendetta hung som pariat na nakin dewa chuan doctor chuan kabula hian local te kan nau khongai thaki pho in tuna zong na atwar to lova panei ve talaka chu pa a angai chia athi don thing po in him takin a thei phata ani kha ati a atidi khop mai hrichiang phei chu soibel tur ani cheu tur hi ani na le ma se ke dan chuan chongkam cha a ni e ti bak chu soi thei a si lo lelam hoi chungin kami tui tla chu ka han chu thwa ka nauti ruang chu dim de in kamutir le a mitui tla zoi zoi chung chuan amit te chu ka han siama abianga chuan ka han fopa akut te po chu chongchaya kan ti ang chuan ka han darin saka asuna I chu alo thawa across ken lai chu nauti om chunga chuan ada a chap zoi zoi chung chuan kan pi vashil ngal tur ani hi ati a doctor chuan ni anu chu va kaura u a ve adikang ati a chudi lai chuan ka ngai twa na chuan adap thui man kher mai adam lai ai khan ka tan chuan mi nai to zokin ka sha ani mi chi chan bo mi chi thaber po in an pum bel theilo dam sila ani po in aron tong chho ve nge tur de chu ka han chu saka nat na le lungai na mang an na le ri ru shi om na thil tum len thei si lo te mi chha ni bang maya mi pa aya noi hun zok na te kong engkima chaklo zok le thil ti ve theilawa in phorbe na de chu apum bel don big si lawa chutia khovia shom takata lakbawa a chu kalom pui de soka doctorin akuta mi hanza chuan ka chui chuak ta a countess chu iwashil do nom ni ang ati a ke chuan ke em chuan shilawe lemchang entlak po kaniri lo hi kati san maya doctor chuan lemchang dura ingai ni mo itidik pya wang lemchan lama chuan soisel bo ani hia lang chu ati ve thot maya ke chuan a mel po a thakku pasin kati a ani chuan nia chulama chuan soirwal a cheng lawang ma se ka nei tu chu ni se pitar me chetak po ka thlang zo ko me ati a ni nai bin dan pan na kum khar bula chuan ka din san ta a beidong tak chuan ka ve ya doctor chu alo chuaka karin ang che ani romol nen rimtui nen thidan a han tum der vela athiam po athiam kher mai nat na shik po kai ataw to lawang ka ti thyang him bek to e ka ti kha ke chu ka chin ri ta nge e taka countess chuan eta hian milau hang lo ko se ati taka sin ati a kalau ngak ta a nakin dewa chuan siakumo khan lekha aron kenga ka thinlung ake chezauta signor ferrari ne na chuan kan chhia to thu hi khongai in thirhruin min thon sak thei chuan kalom na tang ti hi alo chuanga a hne na chuan bakal le tala ipi hne na chuan adu thu samang chuan ka ti ange adu tu a atir turin ka in pe renge ti va shilang che ka ti a chu ina ko omreng chuan ka in sum zo lawanga ka thil tum kha ka ti puithlin ma hian ka in puang mayang ti ka hlawa kalukhum chu ka la a bonsai karel da choka tolzo la chuan stela I bol khalchin kha ka han hu a ka chara ka ipte a ka thata a ka fanu thla nan chuan ka kut ka han zap la pa ka chen na hotel lampan chuan ka kalta a ka hon konga chuan telegraph office a stela I thi thu rom khwa om ferrari ne na shil tur chuan thir hrui ka vota a ferrari thin chu a thon ve hle karinga ma se poi ati shan te chiam karing lo thung atan stela I chu a nok sakdel tlat chin si a hotel chu ka wathlenga vincent zo ne na chuan tuma ka kom tui ri lawa chu wangin lo leng tur po om se lo na rang che ka ti a pindan chung rila chuan ka in khar khip ta a nupui pasal in nei chung chang le in mak chung chang te ka han chut neu newa meichha in an teiro chwa phata pasal an nei chuan an pasal te kha an du chong tur mi an ni le ni lo an sha lo awangin a hnuwa an in chhir le si a ti chuan in thente alo chula chuti hnu chuan an pasal te chu miswa le kuthak manga an cha hlo thung si thina chutiang chu sha thiam puin sarkar chen kha chuan in chen phalna da te an siam le ngala chu wangin mun tam taka
nupa in nei na hi akhet lova dam chung adai chin lo ke mi molin kalau mu be dan chuan man laia evi le adama de hun laia pathian an chia kha kan la chun zom zel ni in ka sha a engtin nge pathianin adama hne na ati kha inupui thu izoma thing pakhat ara I ei tur ani lo ti a thu ka pek che kha ara I ei awangin le hi nangma awangin an chedongin a omta ani idam chung zongin rim taka thokin ara chu I ei to ang ati ani kha adi khop mai mei chering lu tuk tu de zong an chedongin an om zel don alo ni hi mei cha khan engtin nge a han phat marvel kha rulin minti dera ka eita ani ati ani mo kha rul thu soi chu bengaronga thundu hau lo se khoya nge ati der de lulang ni me che thlem na le swa swa na awangin eden hwan thiang him po chu kan lo chan ta a pathian an chia chu kan dam rei le kan dong rei anga kan nun atoi deuh le kan twa rei lo deuh don ani mai om hi mo o me cha tak hi chu o an lo wala tlak lovin khovel hi man laia ta to an lo wa ti shom zo sai tak em ka ti ril ruta a vendetta bung som pakwana ni nai chuan adam sammang lo chuan nan chuan stelai vuidan tur te chu lora man bek turin minon soma kan thlan in shom soi lei theilo ka lo tor to na hun chu ka fanu no pangte tan chuan rap thak lu tukin ka sha a chu wangin abula phum chu ka thlang da choka athana chuan pangpar moi tak tak te ka phuna athan lunga tan chuan sai lungwarin cross nal tak ka phuna ta chuan una stella vanita ti le apiani le tha athi ni anu le pa mingte kan chaka stelai thi nu chuan kan pui chu ka tlo zeu zewa afa thi chung changa ka tlom ngai em awang chuan min ngai na zwal sawa a mel de po chu a thadol tolin ka sha a ma se ka ti dan ka dang lama ani chu ngai sakte chiam omin kom du talawa mi som lo phei chuan to po ka to du zen zen talawa lenga mi som chang po hian ami biak na ru tok chawin ka changa lekha hi ka chiar san dei zel china ferrari khan lekha miron thona ni nai po khan a shan a hu ve a ni nai ne na chuan stelai bawlal thu in a bara khai ja thu te aron soi noala ka hne na I ro chuan du tak konte fabiao fanu alo bawral ta hi ka twar te chiam lawang ti chu isha thiam kal mai karing ani chu adam chung kha chuan ka thil thei kil du mang mang po misha chwa tir le china mi anel theilo ang bok khan ke po in adik chuan noksa ka ti a om ta lo chu katan chuan nara li phoi ang hwai ani bere lekha top lama chuan kapu po achat chep to e rei nga angai to lawang kalau ho thei twai to in karing ni nai mel hulawa omchong rei ka twar thei lawang ma se thathakin lo ve ngang che o ti lai chu ni nai sha tu chuan ka han chia ri khera ani chuan du tak konte signal ferrari hoi hom lo zia misha tir du awang hian kalom ngot mai chutianga itne na arun jak thei mai chu makka tilutuk adikin ka pasal khan athu hnuaya om tura mirwat ni ngei tur ani la bok taka afarnu angin mi en ve a nutra te chuan an farnu te chu hankam khat chang po anei ve chin renga ma se meichha thu chang kalau zomin azai kalau ngai rei lua po ani mai theidonin kasheta ati a nia adik cha mai rei ru chuan kanui varvara tuna chuan kan infiam na po atran thada hle e bo zuiwat a hunta ka tiril ru a ferrari le khathon thlepa chuan kapi ferrari hian tunma atangin afarnu en mai lo deuh che anyang a ka han ti khop maya chuti mo du tak konte chuti ani shim chuan ferrari chu ava beidong don e nupuya mi nei mai te hi aloril ru deuh ilo ti in kalam chu aron pan pheya ke chuan karing deuh min shil fawasin ka ti a ani chuan ka hlau lutuk nangpo in konte ferrari chu ka du mai thei iringem ni a han ti khumoi vela
athumi zo dan le akhosak dan a in ko kal lutuka chan ngai na po ka shezok lova ka ngoi tarenga khatiang taka rin tura thu po alo tiam to si khan yak phoi hau lova dot asoi le thei mai chu mak ka ti a kho eng po za lova dot lom lak a han phwa chhuak thei mai chu guido chu ka khongai le ting ta soma ma a kanupui chuan mo konte Ferrari a mi be se ni chu kalau pom thei mai iringem ni atile a ke chuan kapi kalau ring deuh mai sin khovel dan ani a ama alano panga apuro akhom don awangin a house hle don le ngala chu tiang bak enge i be se chu lawa i pasala chan thaber ani box si ka ti a engwang ma in ka nei lawang lo mel du ve te reng po ni ila mi ten eng ang chawa nge mi ngai don adu la ka du na heklo ati a kapi ithu soi chu kaman lo em moni le ka han ti a ani chuan i anya ka pasala cha thabi chu lo nei ta angila mi chuan tun ma ka pasal dam laya lo in chu kha to china mirwa cheu dona an mirel dan po kapur zonang le ati a ke chuan contest ke ka ompot hi chuan tu man an rel ngam lawang che a mai ro chu signal Ferrari a i du lo ani chuan du hlol lo a thin chha in a torot si a su rui phei chu tor hel om ania a hlavin ania ka hlau ni ati a ke chuan chu ti ani chuan Ferrari tan chuan be se abo chunia a mai ro chu lom na riau ka nei a chan chu ka ti man chawa a chan chu engmo alo ti thwaya a chan chu mo nangma be se ve tu midang ti tan kong a in hondon awangin ka han ti a konte Ferrari chuan mi nei a be se tlat awangin tu man min ron nar chin du ka ring lo ani la a le lutuk mi mit mei om zia po she hlei lo alo hon le ma nge in Naples khwa hi ka chwa san de yang ati tan ta na engwangin mo ti in ka han zo da ama hi pumpel ka du ve shimani aru langin ka shil mai ang che tun lai hian mi ati boy riau maya ka soi to ang khan a hlau po ka hlau dewani amai ro chu nangin mi ven du phot chuan ka him nge yang ti ka ringa min veng du don nge don lo ti ero chu ke soi phak chi ani long a ati a enga mo nangma thu thu ani ang chu ka ti a chu eng iti na nge konte ithu soi om ja chu ka she phata hau lo mai le ati a ke chuan ka ven him na hnuaya om thei lo hlau ni om tak khan isoya kanupuya changla i om thei mai dona lom ka ti a phur fashion mai hian engtin a konte alo ti fata abeng aver hle ani ti ka sha chuan ke chong ka upa ve to a mang an na le beidon na hian mi chim pil rei to awangin i duang zonga ompo ka thiamin ka injing lova sum le pai ro chu i duang tok tok ka neyang ti in ka changa chutia ka han ti chuan be se ni om tak hian mi ron mela anui saka chu mi nei chu i du a ma se mangai ro chu min mangai si lo ani mo ati a akut no tak mai chuan ka dara hian aron buana e po chu ka zau thawin than kwa a than fo mai hi ka na pa ma se ka in lam le le thei shama akut chu alale a kalua chuan a han chu heu hewa nang chuan min mangai lo dik takin ka shilang che e chuan ka mangai che atita a dot soi pa chuan a han nui se ya athu soi chu dot ani ti ka hre chiang hle na a ben khon te ni om tak hian akut chu ka han mer saka min mangai mo ka ring theilo ka ti a ani chuan ka hmu tir che atang khan ka ngai zon zong mel ipu ti chu ka hre sam be ya ka mangai che ti chu dot ani hau lawasin ka pasal nen po in an na tak in ne ma se ani ai chuan email a tha zo ka kong engkima i tha chung chuang zo ka ni oila oi sula khovela hian nang angrenga mangai hi kalatong ngai lo han ti da nep maya ani le kanupui ni chu i du em ti in kan zot le a ani chuan du e iming kha jesare mo ni kha in mangai zwal deuh dewang o ani le min han fop te ati a ka fo chu a ngak da tlat maya
mumang ang deuh ruai ni in ka hria a tichuan le ka kuna a hmui bawlhhlawh mahse it awm tak mai si chu ka han fawh sak ta ani chu rul tur nei hla awm tak mai ka ka in bar lut chu ani ta reng mai a chuta ka in lam le thuta a bulah chuan ka thu a min hmangai tak tak mo ti in ka han zo thale ngata o hmangai tak take a ti a ani le ke hi em ni I thin lung tak taka I hmangai ma sak ber ka han ti le a ani chuan o ni e a ti le zela ke chuan ani le fabiawa kha ka ti a ani chu ka hmangai lo a ti a ke chuan tuna ka fo che ang hian fabiawa chuan a fop to reng che em ka ti le a voi khatma mila fop ngai lo ti in mi chang le a karil ru chuan o me chelei tak hi chu o dot phwa chop dan hi an va thiam zo zai tak em mit doi vai thiamin an ka atangin ribon sen sei em an phur chuak cheuh cheuh thin te hi chu nep te alo ni hi ka ti a akut chu ka lak saka kan in nei chung bun ka bun tir kha alo la bun be tra ta mi ron ngenga mi han fopa nguido chu ishil haup lawang ti ro a ti a e chuan alo hon le ma chuan shil okong la ve tu lai a sha chongin rom atangin baklengin alo tlan ho du ang chu ma se ani hon chu kan ngak lel te chiam do nem ni ka ti a kan han ngoi dun wang fanga karilu chuan o tu na te hian a pasal hui ngei khan ka ko in ka pom renga ni ti chu sha selang chuan tun ang hian nui thei takang mo ka tiril ru neu newa nakin dewa chuan khungain itar mit kha hlipin I mit kha reilo te tal min hu tir theilom ni ati a ke chuan ngoi te du lai ka hri sel that manglo awangin ka mi thi a fia lo tlat maya tin he tar mi thi ka bwa lo phot chuan a hnu reilo te atangin tor rwa lo kophian ana thina chuwangin ka hlip zen zen ngam lo ani mingai dam mei te he tar mi hlip tur ti chau lova hi chuan thil dang chu engkim I du apyang mi dir ro ka thei ang chuan ti sak che ka tum ze lang engpo ni se ni danga kala en tir don che nia ka ti a ani chuan engdika mo alo ti thoya ele kan in nei ni tlaya ka han ti a chutia ka han ti mai chuan aner deuh hleka chu song ala rei om e mai ati a ke chuan reidon emni hei November thla kan hmangral chep to ani a kumthar ma saber do tu a kan in nei mai ang chu ka han ti a ma se ngai to te ka pasal thi ni te ka fanu stela in min bawra san hun te nen khan pasal lo nei mai nan chuan abi chil lwa lo mo ati a ke chuan February thla chu I pasal thi hun atang chuan a hla tok to buk alom tu ma in an dem lawang che I fanu in abawra san le tak zel chi awang hian I kho har chu alo thwa ni thwa thum ta a chu wang tak chuan nangma kom him tur le I kho har nem tu tur chuan pasal nei chu itan amamo le zwala tin chan mai ni lo pasal ngei chuan I kho har chu a nem thei be rang ti tu kho haila ni hek su chu wangin tu ma in an dem okong lawang che tin chu lawa nangma rel tur le soi chi tur te ka chu ka hup thei ve kang ti ka tiam ngam chi ani ka han ti a chuta zet chuan lom takin anui ta a fiam thu deuh hian konte tu ma ka hmangai ngai lo I ti a ma se I shat hau lovin min hmangai ta reng mai ka ti a han ti a ke chuan chuti emni hetiang hi animo I ngai zon na an lo ti chin chu tu ma ka ngai zong lawang ka ti tharoka dot ka lo soi zum ni reng taka tuna chuan hmangai na zia te in ngai zon na lo mak thei zia te po ka she ve ta e ka ti a kan han lui dun bor bora reife kan in kom hnu chuan contest zante areita men rei hi ka hrisel na hian a tor thin em awangin mun ma a jing thole ma hi ka du chena kamang tha to zo kang che chu ka ti a ani chuan ani mo awa poi ve ma se in en pol that chungin I that chwale thwai ka be se I hrisel na alo that chok theinan eng emoti zong talin pui ve theina tur che ka nei mya lo mo ati a lungai na le mangan beidon na hian miwa brei to awangin katan chuan
hadam le rilruhlim taka hi a thaber thina ma se nang ne na kan dun ma hi chuan chu katan thil zen zen lo ani ri si a amai ro chu nangin pasalatan mi pom du a kabula chen kumkhwa irem ti thei don chuan chu tuka dangdoi tha chu katan a chuang lawang ka ti a rilru chu a hlim hle ani ti a mela chuan ka she thei ngala thudanga mi chang talo chuan du tak konte romani chungte ne hian in lai chin na eng emotalin in nei lo mo in han din char zong hian fabiaw ne inin angot mai ka ti chu a thla po mu hianin ka in sha zunya chu pui ati a du lai ilu sun mang an shisel na po hi atniam to a imit vai le vai lo po ishe sang to lo ani hi fabiaw ne inin ange iti kha ingai bel mai ni in karing romani chungwa ne chuan in lei china reng kan nei lo pi le pu chena po chi le kwanga kan in nei reng ka shengai lo ama iro chu kan lo in kom ngeya chu wangin engemaw chena chuan a zeizia kalau phok ve shet to po anima na ingai to halwa ni ang chol hadam la I tha chuak le mayang ka ti a no hian tuisik ka bun saka zoite hian a ina thapo chu a eng roi maya ma se reilote a chumin a ron tle a ro lo thleng mai turang hian na oma thi alo thobu buka tukverte po chu kan kharta a ni nai chuan min ron ena ka thale to e tuna chuan eng dizia emoni te reng ni ka hlautlat mai chi zunya mole atita a avan sia lo ve I pasal turin kalau ti thabar chi ani chuan I mi ngai dam ka tu zunya itan ala tai lu tuk lave an in ngai to non le la I pasalatan ni ai deuh te ani chuan soi mai ro e zongin ka chanto khware chu ka ngai thiam je lang ka dem haup lawang che ti el lap deuh hian ka han ti a ka ban chu aron ko a ka hlau tak tak leinem che ka ngai to na kal dik lavin suang to na a tak meya min shwai lut mai ani chok soipo ka soi thiam lo ma se tu na chuan ka har fim le to e ka hlim luat wang ani hial ka ring eng a ya nge mi hmangai ni chu ei mei thai re thei tak hian ka lo hnol phalte lu lang ni chu chu ring mai ro atita a chu ti ani chuan a tha ani chu kan in thurwal ani mai lom ni eng po ni se kan in hwal na hi chu zep tlat riang o ka ti a ni e an sha chuan min it se tu reng an tam do na sin guido beng ti po a thleng palang ti a hlom ati a ni e ka she thiap khop mai ma se mang thari le kontesa ka ti a kontesa min ti su ni na ti in min ko so ro ati a ani ni na mang tha mutui min mu ang che o ka ti a ka chin san ta a ka hon ko nga chuan ka phubala tum dan chu a fu don hle in ka sha a ka chen na hotel ka thlen don ro ya chuan thlipui alo thleng ta meya mi do ti ta hiala hotel ka thlen meu chuan zanlai a pel thel to a Vincenzo Khan kapu khumpo inei silava avashe o ve alo ti a ke chuan khai thom dim ro khai zantina rui ho thei pu inei hi chu ini hlona sa alom ka ti san meya ka pindana chuan ka han luta ka mutma chuan ka han in ngai to le ri a tuna chuan ka thil tum chu ka tong sang ta hle maya avur top ka thing don ta ka in thup tuan chwa sham a tul don ani ti in ka dar mi chu ka han li pa dar thalanga chuan ka han in bi chianga ka lu trawk le ka khabi hul trawk po chuan min lo thup so chi a lo tok meya ka dar mi chu ka in thup na atana thil tangkai ber a lo ni ti ka han sha chuan Vincenzo po chuan chu shelo thei se ka du'a ka pindana chuan alu ve reng ka phal talawa puchung chuan ka in ngei to chui ta a tuna chuan ka nupui nen kan in hwal thale ta chu ani a kan in nei le chuan voi ni in nei na ani to do na atir lama ka rim dan le tuna kan in hel dan chu adang angreng ta hle si a eng po ni se tun ma ka chuan ka lo hoi hai lo ema tuna ero chuan min bum to shim lawang tin ka chan te po in
min hlim le to ngai lawang ka tiril ru a miswal pahnih chu thirip chunga ka khar hnan to a pubala tura ka chisam kha ka ti puitlin hma chuan ka in lam le to lawang leile van po in chu mishat pui si a vendetta bung som ni na chu mi kum thlasik chu an ang reng vyang meya ma se eile in lam war mi chu zan rei fe fe thlengin an lama tang thom zan po in thla asigani ti reng an shilom lo tui shilen lai te po kha man lai an chang zo to a mitin rilruwa chuan in ti hlim na le kumtina an nei chin carnival te chu a cheng lian to so ka lai khat chu ka chha lo Vincent zo khan kapu carnivala kalvei tu mem min ti a nui chungin kalu ka thin san maya ani le kapu kawakal ve tang ni o I phalem ati a phal tu ke ka ti chuan lom takin ka tuk than ei tur chu min siama a siam zo chuan thleng hian le ka thon thanem to takhi aron chhop pheya ka han en chuan atam ber chu leng tura somna ani a chungzi nga chuan Ferrari le kha po atela ka chha lo chu ka chwa tira Ferrari an amma khailum na tur thu pek ama ku chhuak ngei chu ka han hunga ka chan du ber ka lekha I pon lama chinchha na atang mut po hian ka thu shil tur che lom omzia chu I shengal mein ka ring ka pu chu athita a aro zong zong po thu le om hau lovin ka khom vai vek dona le pulsa po ka lo kir le thwa yang December ni somni pathum emo nilia emo chuan ka lo chhuang ngei ka in be se ani le ahun tur thir shuin ka ron shil le ang che ma se ka lo thlen tur chu countess ne na lo shil hau su arin lo taka thon thut ka du ani tuna chuan ka pache to bik lawa ni nai po be se ve thei tur din huna ka ding ta ka wangin ka loma a lekha a chuan mi a khongai sia thu te aron zia kur ngwai china a tun din huna ka sha chan nu hi chuan mi en dan adang le zwalin ka ring ka lo hon ve le le ka bat kha apung nen ka rul fe kang che ti chuan ei po ko om anwa ve to ang tin nang po in mi en dan adang ve le to in ka ring I chan Guido Ferrari ti hi alo ni a ka han chiar non le china ka chiar a piang chuan ka thin lung chu mei mi thei lo kan ang hian ana a lekha a chuan mi a khongai sia aron zia kur ngei ngwai chin na a o mishing iwa han khongai thak tak em keima ang boka bumin I omreng to si a kalau hon ve le I le ka bat kha apung nen ka rol fe kang che Guido ka lei I pathi atam em atam zia hi nang po in ishi phak do nem di ti chuan keipo ka om anwam ve to ang keipo anwam ve thawang chu tin nang po in mi I ngai dan chu adang hle to in ka ring ni adang mai the ni ti in ka ngai to a ma se ahun alo thlen ma chuan ka thin ur na chu ka ti lan arem ri si lo ti chuan a chan na tur ka ziak ve ta a chan du tak I chan chin lom om tak ka lo sia a ka lom ngot mai tin countess ron thon thut I tum na po kha tha ka ti zong tak ani a mai ro chu thil tlem min ti sak ve ang che I kal tak chin kha chu ka khwa a har em maya chu wangin I lo hon lom nan December ni somni palit la ya chuan zanja ka lo ba sei anga I lo hon ni tu le I chuan na rel te nen lam thir shuin mi ron shilla to lai lirin ka ron huak ang chia ka chen na hotel hi I ron pan ding hal mai don nya zanja ai khama chani po chu iwa tlo in iwa thong thei jok don sin han kho tlai deuh shat po chu anom zo phianin ka ring tat ke putarin ka ngen na chi chu mi lo tin ngei ka be sei tun la ya I chian Cesare Oliva ti in Vincent zo chu ka kawa lekha chu ndaka thlak ngal turin ka shila zo chu ka han eya ma se ka ngai twana ading em awangin ka choi po atui lawa kusung tanga thliang mek chuan ni chu ka han chiara ka thil ti ma sak ber
ka thil ti maba kau tak mai thlen na tur chuan nili chau a om to a eng po ni se ka nupui chu ka va mu phot tiang ka tiril ru a ti chuan ka ngai to thui de se la ka rim chan tir dan te ma ka son zel dan te ka mangai tak tak che ani min ti te ka ngai to chwa ka sum le pai wang mai in min mangaya hetiang mangai na pon lang ru tu dor ka ya pangpar kan le ang le ka le the hi ka zwa shi don nge ka that ngal mai don ti te ka ngai to a ma se mishing hian chaklo na lai kan nei chewa pe chi fing ver ther chuan ka si tip na lai an che yaw maya an mit mei le an it om na chuan min thlem tu zung zung chen du le le lo ni ta mai mai ang piang ro rel na ni a chuan phat na tur kan mai bi long chumo mishing masaber adama po in siam tu pathian hne na mi ompui tura me cha mi pe khan thingra chu mi pe a ke eita ani ati khamo ti chuan vila romani lampan chuan kakal ta ngala in mangai na entir na pangpar bor chu ka kenga in ka va thleng chuan ni nai chu meilum bula lekha chiarin alo thu a asam bu moi tak chuan adar hi avot nyanga chhalo nu in kapming a han lam ve le chuan milom turin alo thawa im takin miron pan pheya kapangpar gen chu ka han pe a pek pa chuan zoi deuh sap hian thuthar poi mo tak ka sha asin aruk te in ka shil thei chengem ka han ti a thutna mi pek pa chuan chhalo nu chu akal kyan tira chuta signal ferrari le kha ka mu asin ka han ti a mi a chang hau lo na a mela chuan a hrichak hle ani ti alanga ni hi ni thum lek nu a alo ho ngei don ti min shila ka han ti a mu chak to ngotang che ka han ti zuya soidu nei ni om tak hian a han kang ak aka ma se engma soilo chuan a thule ta a keima bek chuan nang ne na kan inhwal thu hi ka shil dona beidong taka siam i she chuan ni ni kha chu khoi lawa leina to turin kalbo ta la a thamei lawang mo enge i ngai da ti in ka zota cesare cha i ti dan dan ani mai ferrari zong athin aramin atorot sek maya e tan mai po ni lo nanga tan hial po hian a hlom thei mai karing atita a ke zong ka inveng theyang suba ka eng ang po in thin ur sela ka ngai na thiam thei zel dona a mai ro chu ilaka abe sei bo thak thei na tur chuan trum khat na na chu thi ngamin inin chhal angai don ni in ka sha kan thudanga lai chuan i lekha po muchi ni omin a in soyasin i lo thon chin reng em ni a ka han ti a o voi ni khat chu thone ka pasal khan enga emo alo man awangin ro chung sanga varon be atul tlat meya chumi ka ron ni chu lalruanga chofun chiar angzia zangin aron soipung satya mai ani ang ati a ani le chu engtin nge ingai ikal bauri lok don nge heta yom sok don ka ti a alo thawa kabula chuan aron chingchi a kabana apuma rim iti chuan ka le khazir chin na conventa khan ka kalange meriat mil som emovel ani ang tin ka pasal nei le ma a sakolama insert thiang himna ani pa form ngal bok anga katan po chu thil thatak ani ang atita a thakho pang chu tuma in kan sunga thil lo thleng tur hi kan shilok lawa kan thi le dam tur po kan she hek lo ingai dan chu a thangot mai ke po in ka trom so takani engpo ni se conventa chuan ilut le photanga ti chuan ferrari thinrim re nuwa karon to don chenia conventa chuan itan le ipasal thita tharau tan le katan po theito pin tongtrai chinang che nang ang mui thiang limpu te tongtrai na hi chuan van atong ma bi nge in arin si a guido zong laudu su kalau dang thei nge yang kati a ani le conventa chuan wo in la hian kakal ngal me yang chu guido hi fin ro cho in a hun tiam aya ma a hian alo thleng thut mai theya boina sa kwa po aron thlen mai yang ti ka hlau hlel lawanya ati a chuti chu in pwa cha ta che tin convent how tu nu hne na chuan pasal hwal ka ni thu hi shilla
chuan ka ron tlaw zeuh thei dawn chenia shilh lu tukang kan hotu te pawh an naupang hlui te lakah chuan an tha khawp thina sin a ti a kalawm khawpang ani leh mangtha dam takin ka ti a balsan ka tum ta a i kalhma in voi khat chauh tal min fawp dawn lawm ni a han ti leh ṭhala chuta ka kwa a ka han fawp vong mai a tunge ka ni a enge ka ti tum kha ti te pawh ka hre chang tawh lo mahse chu ti lai chuan ka thin urna kha alo chhuak le ta phut a tumlawk awm miah lovin ka han thlah thut a a tlutur chu chair ah chuan a thu hnawk a mak ti deuh mai hian mi ena mahse a thin chu a ti rim ngam lova ke chuan min ngaidam rawh ka in thei ngilh thut a tin ania ka ti ringawt a ka ngaidam a che i tan thupa chawi a ṭul lovang a ti sap a han nui a a nui ri tak mai chuan guidaw nena huana an in kuah lai a a nui ri kha mi hriat chhuah tira kaluruh chu a keh dawn ta emaw tih mai tur khawpin a nghurna a chutiang kher chuan nui te chu khai min ti che zo dawn voi khat chu ka tleirawl laiin ngai zawng ka nei ve a mahse nang nen hi chuan inin ang ka tihna ani law ani chu a lep che in a rin awm lo em a a thusawi pawh pakhat ma hi rin tlak a awm lo chu nu chuan min nuih thina tu thleng hian chu nui ri chu ka bengah hian ala cham a ka thil lung hi tor hlei thei lo khawpin a tina thin ani i han nui khan chu hmeichhia chu mi hriat chhuah tira ka thin alo thawk phut mai lawm mule ti in a kut chu ka la a ka han fawh saka chu ka hrilh tawh che chu min hre thiam la min ngaidamang che i insiam pawh a hun tawh ang tih tur ṭul a awm leh min hrilh la dam takin ka ti a ka chhuah san ta a vendetta bung somni pakhat na ka chena hotel ka va thlen chuan ka ha le to a in leng pawh tuma kawm lova chawlh dam ka tuma ka dawhkan pawh dawh chu ka han honga chu mi chhunga savun ip chu ka han la chhuak a Vincenzo hnenah chuan kha ip kha han phel te ka ti a han phela puak ruk pahnih tha tak mai hi alo awma ava han tha em kapu ti fai angai ni hi a ti a tha hrufai la lo en dik vel rawh ka hmang duh mai the nia ka ti a ka puak ruk chei tur chuan chhuah atuma Vincenzo thian rin awm tak ini ka ringa i rin awm le rin awm lo ka fiah hun tur pawh alo la thleng nge yang ka han ti ringawt a ka thusawi chu mak a ti deuh hlek ti a hriat a mahse Vincenzo chu a fel em a ham hei chuang lo kapu i chiah hlawh ka ni a sipai bang ka ni awangin thupek awm zia pawh hi ka hre chiang ve viau a sin ama erawh chu lawm kan hlawh hian la thawh te hi a nuam bik thin ani i chiah hlawh tlawm tak ka ni i thupek zawm mai tur chauh ka ni chu ka ni na ai ma chuan i mi khawngei na hian ka thin lung a hne zawk chu wangin a ṭul i tih phawt chuan ka nun na hial ka hlan mai ang a ti ta a kunin chibai min buka kal hmal mai atuma mahse ka kau kira chuti ani chuan ka chiah hlawh ni lovin ka thian i lo ni chu i han in chibai ti ang ka ti a kan han in chibai a chutia ka chibai duh mai chu mak a ti da hle a ka kut chu a la a in ngai tlawm takin a fawpa min chhuah san ta a Vincenzo a kal hnu chuan ka in ngai tawh zui ta a Vincenzo khan ka han chibai duh mai kha mak mi ti hle a mahse a mak lo ka thia tha bera ka ngai le ka king phel ka taksa zawm pui ka nupui ngei po in hun engemaw chen kan chen ho hnu a pawh min phat san duh ani a ka thatna le ka ngil me ni chuan an thin lung a lo la hne ngai reng lo mahse Vincenzo ka chiah hlawh rei pawh kala hron lo chuan a thin lung takin min hmangai a a ṭul chuan ka tan a nun hial pawh chan a huama chu wangin ka thia tha ber a lo nih zawk hi kut thinga chibai chu a pu hliah hliah ani tih ka ngai tawh a tlai lam a lo ni a Vincenzo chuan mei mi chem lum saka ka zanjia eitur a siam hma deuh chuan lekha pakhat hi mi rawn pe a ka han chhiara ni nai lekha a lo ni a mangai convent chu dam takin ka thleng ta sister ho te pawh an lo tha khawp mai
idu hun huna miron lo la an lo tar ho lawang che ke chuan englai ma in ka thei in lawang che min mangai le ang khan ilanga mi ingai ve tak meu emo chu itana rin ni na i ti in katana arin lo sia ka sha to awangin ka thin rima a lekha po chu kol du lovin meya chuan ka ro ta choka ka kho harwak ani che kang chu mi zan chu rei ka dikher mai mu hi tha thei da lawa chu ka khuma chuan katala khwa chu abar ta hul maya atuk chhun ni po chu a rei hle tho maya ato pa chuan ni po chu atla ve da choka ni tlak na zon chu ala sen phut ti chuan thir hrui alo thlenga ka han ena konte cesare oliva ni som ni pali tlai da ruk le a chan ve rela alo thleng don min lo huak nge yang che guido ferrari ti hi alo ni a ole khati zong khani se ale peka bung som ni pani na changin kan chun som le don ya chuan mi ngai thatu zong zong te in sunga long tho ka soya in zawain mutui mangcha ule